Pasal tha rang chunga bung som pathum na ziak tu le achiar tu laldin tluanga chutia rang chunga silai a han pu rual chuan patling na tuar trevon vonte nutling lung chetak maya tap roi ri ta chuan anom na lai chu alua khat zota zaka pale lalngu rapo chu chutia rang chunga silai a han rik rual chuan lo tho chuak ve ngalin an man ruata chu an lo tho chu pui ve ngal thuaya an mei chem lo rem tan to te chu vur belin zaka pa chuan rang chunga en pa chuan thian pa enge thilom zia an watap na salom chia ve a han tia rang chunga chuan ni e an tap chu mai in man ruata kha man mai thei tur khan hanin buat sai teu khai an lo thok thale nge yania karin ni kan bu kot maya hian Peter Mel chezet mai alo oma kakap tangot maya han tia rang chunga chu atong zo man chia tia chuan voile khata an lui te tuilak nar lamatang chuan mei cha ovin treng zet mai chu lo chuakin enge asoi berpo riat lo chuan a ring hem hle maya chu olo chu rual chuan an bul vela ran nung ram ta chu an bota emoti mai turin an re duak maya an mei engina achun phak thing na te chu khitomia si lo chuan soi tu omang hrim chuan acheta luai mai le rang chunga chuan atuar talawaniang khatia thom chua lo khan in mel lo in lan ta chengun engang huai po ni ula in ma hian niak khat po in kan tol lovange sarang po ina angam lo wal rual te kan ni hi khatia thom awanga zam ve mai chi kan ni lo in du ani chuan lo in lan ula i lo in bei tiang u khai buk tu la ding ka kha chung chuan ati cher mai heng rammi te po hian huai o le doi o hi an lo rang ve ani te che kang chu chutia rang chungan lo na le zam na tel mi lova a han vota ka chuan thom chu a re ngal duk mai chutia rang chungan an ma ni lo ti buai tu a han vo chu zaka pa chu a lo phur ve hle maya tlema kum upalam deuh ten zolbuk lama huai an bei dan te ngai nom taka anan soi te hian huai bei ve chin te hi achak ril ruthin hle maya huai chanchin pasal thathen khat ten an lo soi thina chu avoi khatna atan an han tong ve chu chung pasal tha pathum te chu an za zek hle maya lau na hian ati buai phak ve lo mo ti mai tur chuan an buk kot vela te chuan in rosa in an aulu lung maya buar pui khomi then khat ten hemi te pathum hi chu an at huaya ni tia an chanchin an lo soi ruk zeu po hi a om lem lo viau maya ni ma se an zinga ho tu enan en der rang chunga hian lau nei ve ngal hek lo le rang chunga berin a lau miau lo chuan lalngur le zaka papo hian an lo hlau lo ve em ringot zel maya an at wang ani le ni lo chu kan la hre chun zom ze lang chu chutia an ma ni lo na le zam na po nei mi alowa lo ma chon tu te chu chung huai ho po chuan pasal tha lo nei lo an ni ti an hre chiang viau nge rang chungan Peter aka kha an viau zok thom chu are ta vung maya ran nung ram re duk te po chu an lo ram le tan chia rang chunga chuan ti te u imule mai don teng miang hei ram nung te po thom an lo chuat ta nuai mai hetiang huna ran nung in thom an chua hi chuan upa ten angai that kha ke an lo ti kha an lo thok thale ani chuan an buzol thlengin kan lu chil don nia ti pa chuan buk lam chu an pan ta nga la an han mut le nu chuan lalngu chuan nui kur chung chuan karin ai daya an han tlom ma chu le heng lai huai ho hi an doi zep viau ani don hi an tia zaka pa chuan thian pa rang chunga Peter ka kha an ho tu nu te po ani mai theasin a thiemo liam na tak turin emo a omanga min tin san po ani mai theini alo ti ve rang chunga anar tak bor nuwa chuan
muthil zai chu an rel zui ve ta a rang chunga chu khowar ma deuh chuan mumang mak taka wang chuan a har hlol maya mumang chu angai to wang maya sarang an beidona chetura lallu ka sang laya nula lo au tu bokha chiang taka amel mule in limhmel putak hian alo nu iver ver maya amel tha in asam dar votna te chuan chu nula mel thatak mai chu atinu na maya chu nula ina am vakal na tur khuwa a hian buaina na satak in tok dona chu wangin va fim khur hle ang chu ati te chu rang chunga chuan mak ati in angai tu neu maya chu nula amumanga amu chu khoilam nula nge ani ang ti te chu hriat chian achakin ataka mu tur han om se atiril rung hle maya khuwa alo en tan tira chuan tho chuakin mei te chu anun ngal thuaya an chaklam tlanga chuan kho chuan tur chuan a chuak chho nga la tlang a han thlen chho chuan ni chuak tur po chakkola lo mom tanin thingle ratanga khuwa a han thlir chu a bei sei lo de umaya khan tlang chu an lo nai ani ti a hriat chuan alom ril ru hle maya anuk nai lai zonga an kaltum na khan tlang hi pan an ni boka tuna an omna dampango dep atanga patlingal chaktana ni khat kalom vel le ka hla a awa mu chu alom ril ru hle maya mundang panto chuang lo chuan an buk lam chu apan san le ta a buk azuk thleng thlak chuan a thian te chuan ei rong te chu lo bol zo to in an sarep te chu an lo ur vut maya rang chunga chu lo tong ngalin khai thian te u kan kal tumna khan tlang chu rin ai da in kan lo nai to viau maya voin hian chuak ta ang ila akara zanria po angai karing to love a han tia lalngur le zaka pachu chutia rang chungan khan tlang an nai to thuan soi chuan an lo phur hle maya rang chunga bok chuan hei kan sarep te hi tuk in zing ka han thowina ka han dap khan rin ai da in aloin rep man maya heti ni hrim chuan choi kham lama muang marin kan thok chuak mai donem niang khan tlang kan ban pe talo ni le a khen ma son khothen khatte anin bok thowa chung khuwa te chuan zan khat lek mi khol til tamai ila awathamai om ve a han tia zaka pate pani chuan a kho chuan tuinia idu danang ang chu a tha ang an lo tia tuk thuan te chu barin thil ti tu tulang ang te an ti zo chuan sarep phur tai chung chuan kal chu an siam le ta a boruak atanga alan ai chuan khantlang thlen ma a kholo om te chu an po har dai maya chofa khu nom vel ani chuan an malama chuan patling thin rim in ro sa thom an hretat lat mai le an ni pathum po chu ding chotin an ma loka thin rim in ro sa thom lo chuana lama chuan an beng an chitlang ta ra maya rang chunga chuan aphur chu ngatin kan ma a son buaina nei an om ani chu ti hian kan phur hi da ila tu tenge an ni iwa chian tengu khai a han ti a lalngur ate pani po chuan an phur chu da in an thian pa rang chunga chu an zui nga la thom lo chuana lai an va thlen chuan an melena pasal tha an ni ti hria tak mi panga le tlangwal pani te chu an loin ma chon ra maya an bula chuan sangal lianang reng fe mai chu alo tlunga mai boka chung mi panga te zinga kumlama po a upa ber ni tura chu lo tongin nang ni ai hian thalfang kan thla ma se zoka inzar kan zo ve du in ti te ni chuan asa hi kan hle ve mayang cheu chu tiang ni lova a chua min chu puidon ani zongin in ngamani hrim chuan min han chu pui chin ula ti le chu sangal chu an lama chuan apot tol dor maya an machon tlangwal pani te chu an hril a hai mel hle maya an ni kumlama po lano pan mel tak maina pasal tha ti hriat reng mi panga
han ma chon chu an chan tur an kha chiang viau maya chu ti rual chuan he sangal hi akut thlak ma sa jok tu an ni ti anin kha chiang hle mai boka pakhat jok chu lo tungin he sangal hi kan thal fangina aden tluk to nuwa a chal chang in leng lai kut in lo thlak ve chau ania eng tin nge kut thlak ma sa jok tuwa in hanin soi mai thei chu le a han tia chu pasal tha chuan chutia no pang jokina a thiam lo zoka a han tan ti ra chu a thin a rim hle maya nawa a thal fang thla ma sa jok tu chu i chem pui kha lo phorla i han zong te ang khai ka khongai chiwa asa in chan ve dan tur po ka hril ram chiunia ani lo zong ngota thu in an lak mai chu le ti le a mat langwal chuak tir chawa chu a chem pui nen chuan a ve ta riau mai chu tlangwal no pang tak mai chuan a ma a pasal thading chu a riat chian ma wang chuan chutia chem pui manga hanin be chu a hre ani ti riat tak chuan a mela chuan alang chiang hle maya khur dar chung chuan a chem pui chu an phoi ve a chuti lai tak chuan pasal tha kani in ti ina no pang han chote chu za po a za thak lam deuh alo mole i chem pui manga akap tu i zong don ani ro chuan heng no pang ma hian kalo dinga nge ingamani chuan kalu hi lo lata che rang chunga chuan aron ti ta cher mai le chung rol thar pani chu mit sir zo pa chuan naw te u lo tol sun ro khai ka choni na hem palang chu ti pa chuan chu pasal tha rol thar pani lo vo tu te chu ave ta theu maya rang chunga buk chuan akut veilam lek chuak chung chuan nang ni pali te kha in chengam mani chuan che tho in lo tum don nia ma se silai na hual vek cheu ti hi in lo hrema sa don nia ti in a han vo zui nga la chu pasal tha chu lo tong ve in atunge mo chu i han ni a hetia kan buaina te i lo in rol ve ngot mai chu le min hre chiang ni la zong khatiang khan i tong ngam hau lo turania i thei dan chuan i naw te thawang chu han hau ta che ti le ama lo chau tu pasal tha rang chunga chu azuan phei zok maya rang chunga chu lo person zokin chu pasal tha chu rang lutuk tak mai chuan alo vir phei le ngal zok mai rang chunga po chu a che sual teu ther hle maya aban veilam kiu chung chu vun pui chat that khop chuan a in rin thladui mai lo lum son man lo chu ni se zong chu pasal tha laka chuan alu acha nge yang le chutia rang chunga kiu veilam atai kher sakani ti chu pasal tha ina a han hriat chuan a ma a ma khana phur zo ke moti tur chuan a huna te chuan a zuang theu mai le rang chunga chuan chet sual non chu atum to lo kher maya a chem chu hum het savin a khing puipa lo chet chua le huna a chet lak dan tur te chu angai tu zung maya in ti ne so zet maya chu pasal tha chu lo tlan phei le zokin rang chunga veilam sira chuan rang chunga omna awathlen ma chi a lo lum phei zokin rang chunga khup noi lama chuan a chem pui chu avai phei fu mai rang chunga chuan chu pa chet lo lak dan tur chu ngun taka amitin khoi lai nge amel ti thlenga lo thlir ani boka chu pa chu lo cherang viau ma se abul alo thlen rual chi a ake veilam chu the sonin chu pa chem vai chuan atum afu lo ni ti hria a alo ding chuak le chi chu rang chunga chuan chu pa tu khuma chuan a chem phong lam chuan a chungek maya chu pa po chu ni khor helovin chulai hmuna chuan atu taru mai chutia an ho tu pa ber atluk rual chuan anaw te zinga mi pakhat chuan asilai chu rang zet mai chuan ala kang zok maya ma se ama aya rang an lo om tlat mai lalngur silai chu puak thua in
an mel ma pa silai me po tuma lo che chu silai mu thuaina ani ti hriat tak chuan aban rek dinglam chu apor sur maya asilai ken lai po chu du lo ben thak sak ang mai chuan a thlau chiang hle mai silai mu lo chua lo na lam an thlang lam atang chuan zaka pa chuan chet tho tum ngam in la omem in omani chuan in man ro te kha han chu le ula o changkhal chuan a han tia chung mi pali te chuan anin nga na an ho tu pa ber atluk to awang le an ma ani lo hual tu te chu engzat nge an ni ti hrengal hek lo le an man ro te chu da in an tlom thu chu an lo soi clear rang chunga chuan an ai o a adin sak tlangwal tuai tir ve te chau mai te chu enin an silaya amu an thun sa so la chuak ula an fungki kha han lak sak te u khai kan tan ral pui an ni lem lova an ni lam tan la ral kan ni lo bok nen an man ru em han chu sak zong a fel lo zo ka nge silai mu tel lo khan an ho tu pa hi enge mo chen han kalpui te se o ki niam rui chuan a han tia chung tlangwal pani te chu chengal sokin an silai mu te chu phor sakin an fungki te chu anan lak sak ngal zunga rang chunga bok chu lo tong le in hei anun hi ka zu sak dona tuna hian arang theyang perin kalpui ngal ang cheu rei vak lawa arun har zui vele mayang thinrim erlet zonga chet in non tumani zongin in chunga zanga ina kalan tir to hau lawang a han tia chung mi pali te chuan an ho to pa chu arem dan dana pobalatin an kalpui zui ngala an tlangwal wachan pakhat jok chu lo tungin e khai khoilam mi tenge mo in han ni le in chunga hian lom thu soi kan vahan banasa vele o nang ni zong om lo ula ke ni thian dun hi chu min that du nge yang le nang ma ni wanga dam chau kan ni e kan lom hle mai ke ni hi ser mun khuwa kan ni ya ke hi ngur liana kan ni a ka thian pa hi kol nu na ani e in chunga hian kan lom hle mai a han ti a rang chunga chuan buar pui khumi le sa an ni thu te an lal fa pahawa ran ngo zong a lo thok chuak an ni dan te le kong an bo dan te soin an kal chan tak ero zep ri thazoka a hriat awang chuan a soi du lem lova an lal fa pahawa ran ngo zong an ni thu han soi lai te chuan lal ngur le zaka pa chu lo in enin nung lama chuan an lo then thu maya ngur lian a chuan rang chunga to soi a han hriat chuan ani tak chu a chutia pan lam tur po in nei lem lo te chuan kan kholama te zanin te chu lo riak ve mai ula awat om ve khoimo i hiam te kha kalo tuam sak teng che ti le apon tlang chu zai thler a rual nga la rang chunga chuan ni e pan tum bik po han nei turin kanom na lai tak po hi kan chiang lo khop mai chutia ke ni thian za ho min lo mi khwal du ani te chuan alom khopang chu ma se solai dewa son kan phur kan la da a kan vala lok ange a han tia ngur lian a chuan a thian pa thang nu na chu enin thiana hei kan pasal tha hian liama tur tlat maya a phur chu iwalak sak mai donem niang a han tia thang nu na po chuan e lutuke a ti khan lo ro u kan vakalange ti pa chuan zakap te chu azui ve nga la an phurla an lo thlen pheile chuan ngur lian a chuan an thil phur a han mu chuan e khai hei sa te in ka pani mo eng sange ningaya avatam ve o han tia zakap chu lo tongin nie kan kong bu na lama kan pasal tha hian sangal lian zet mai akap lo maya ram palai lenga han nut chia ngot atan kan uisia ti hian aborin kanin phur ngot mayani hi at ti a than nu na chuan na chin khan in ming kha in soimi lo maya engtia han ko tur chu nge moni le a han tia zaka pa bok chuan ani don tak mo hei kan pasal tha hi rang chunga ania
hei hi kan lal fapa lal ngura ani hi ke hi zakapa kani ahan tia thang nu na bok chuan alo ni chu in ming hi chu kan lo ral khiat ve thina buar pui khuwa kan ni in han ti po khan nang ni thian zo ming hi karil ruwa alo vat maya karil ru chu aswal lo top mai hei ka thian pa ngur lian hi kan lal fapa ve tho ani hi in chan chin hi kan lal le upa ten an khiat chuan an lom khopang ahan tia sangal zon na tur te chu anan siam thuaya rang chunga ten ma ni phur theu phurin ngur lian ale athian pa chuan sangal chu an zon dun ta a ser mun khuwa an han lu chuan kho chunga mi lo om te chuan an lal fapa te le chung mi khual bom rang phur lui mai te chu an lo mudu tlang hle maya an lal fapa te le chung mi khual te chu in nel taka anin bemol mol lai anan mu chuan lo thon tur om lo ani ti hria in an nung lama te chuan an lo zui ve nga la an phur te chu lo chok ngal thuain lal le upa te ho po chuan chutia an fa te le mi khual pathum ten lal in an lo pan me ka chu an lo mu chuan angai na khelo tak chuan an lo thir thap maya khan bung som pathum na anan chiar zo le ta a ngai thatu te zong te in va in hun man nuam vek ule